Zopui misang PASALTHA CHAWNGVUNGA le lalnu DARNEIHPUII CHENHNIHNA bungsom pariatna Ziaktu VL Ruata Bawihtlung chutia chengrang aron puatak thruaya chuan thanngur apo arin lo lamdai ani boknen aphu ve zok nge a an mani chu tu te emo chuan an thom lo she masa in an lo chang ani ti po a hai hau lavani a unau pa lungpui phen le lama ver thanok mai po chu angai to ru hle maya ma se a in phen na lunglian vak lo atang chuan awak chhuak ngam mai bik si lo awak chhuak ani vai chuan an mani lo chang reng tu te hian an ron hmunge yanga an ron sai le ngal don ani ti po a she chiang hle ani muam da don chutia an han re wang nu chuan an thlang lama tangin chong ri sup chu an hria a tlangwal pani pian thathel thol te chuan an silaya an hmalam ron tin kwal pa zel chuan an ron pan chho chu alo ni thanngur a chuan engtia mahan lak tur nge tia ai ngai to buai lai tak chuan a omna pia lungpui phen a tangin silaya puak vele thruaya tlangwal ron kal masa jok po chu tre ngal thotin leya chuan a ke ArDy chu a khong ri ngal tlat boka thanngur a chuan a unau pa CHAWNGVUNGA chuan a hnukala thla hau lavani ti po chiang ta ral nen in ma chon mani se chutiang ani ta ka chuan a hlim ru hle thunga tlangwal pakhat ron chhomek CHAWNGVUNGA ka velo jok po chu abula thingkung phena chuan a bibo ve ngal thuai boka thanngur apo in chulai rem chang chu ve vatin CHAWNGVUNGA lama chuan azwang pheidok ve ngal jok boka ma se chengrang chu ron puak le thruain a chhaka lungpang chu a khuve le thota tlema a fu lo chau po ani CHAWNGVUNGA chuan adul ne matanga thisen chuak chu alo hupa ma se thisen chu adang hne chuang hau lo thanngur chuan a silai so le molin manhmo taka a so nu chuan adiar chuan a unau pa hliam chu atwam sak ta thuaya chuti lain CHAWNGVUNGA ero chuan nui lui sangin eng thamani love ana hau lo alo ti ve boka ralveng te chuan an thanglam ruama voithum ngot silai puak dur chu an lo she chiang hle a ma se an PASALTHA te chuan sa an hliamanga an kap ta nge ni an ral te nen an intong fu ta ni ang ti in an ril ru po a phir ru hle ani chutia ngoi renga an ngai thak thap lai chuan soya chuan shiat lo leido nei kan ni a engpo ni se kura la kan chil phot te ang ti pa in kholama atlan ngal thwai boka CHAWNGVUNGA po in athisen chuak na salu tuktur azia umta ka chuan asilai chu so antum ve na a ma se thanngur a chuan asilai chu pe in aso sak ngal mol boka anni pahni la in hliam anni to bok nen che than la wak thei po anni talo chu ani an thanglam thimrui atang chuan tu emu churon au thotin thingphe na tom mek pa po chu reilawa chak takin atlan liam thlave ngal fura thanngur a silai po apuak le ngal thruai boka ma se chu pa chu awan nei ni alani ve nge ni turani atlan pel chia thingtuai chemfong tiat vel chungen mu chuan achok ta moka reilawa ngopui thim zwal lama chuan apil bo zui vele ta ani thanngur apo ina silai churang takin asole ngal thwaya antan in rinreng atul tak zet ti po hai hau lavani chutia an tol le ta ka chuan CHAWNGVUNGA te pahni po an ngai chu thathei chuang hau lo anni pahni chaw an ni ti la an ron muchiang ti an hria a ruah man na dang nen an ron nor le mai chu an hlau ru ve dewani chutianga an ron nor le thut chuan in hliam te an ni to hnu an che a fu don lo jok ti la alang renga tin an thanglama tang te la engza nge an shebok si lo nen arang thei anga in saseng mai chu tha an ti ani thanngur apo in an ron chhona lam chu lungpui phe na tanga melin mun tin chu an en kwala ma se thom le chevel engma po a mutalo ti chuan zoi sapin min ron bole mai lovin alange hetilai ruama hian zoin inzui chavila thomiro kandim angai viawang anti sapa CHAWNGVUNGA po na nei lo ang mia chu ani
khaw chhungah chuan soya chuan an pasal tha ral sa ta te ina lut vatin thil om zia chu a soi malmala tin angai that vak lo thu po a soi tel boka ral sa ta po in thankima han shil thuai la tlangwal a thei anga tam han khom ngal thuai bok ro se kan lal fapa te chuan salian tham an lo kap ta ani le kan in pe zon tlang anga kan zang khai tinga ni mai lom ti pa in a chem shol zet chu a akngala asilai pule in man mo angreng takin a chuak zui ta boka soya po in thanki ma chu an zong hala chutia anin lampana akalai takin thanki manin po anin tong ta hlul mai soya chuan a thil sha te chu a shil ngal mal mala thanki ma chuan tlangwal dang te lo khom thuai ro thi pa in anin lampanin atlan san ta thuaya a thian thale an lal fapa chu din mun der thong taka adinga nga ral ho nen an in ep ani chu aringa ni an ina po engma soilem lovin na insiam molmola a thuam fam kim ne na in pe nu chuan man mo takin a chuak zui vele ngal boka ral satan ral veng te omna awathlen chuan thil om zia chu azot ngal mal mala anni ho po in ngai that lo mel takhian an lal fapa te anni nge an rin thu le silai po voili ngot apwa to thu chu an lo shil vara pasal tha ral sa ta po in alu chu bu ngat ngatin angai to na akal bing mel hle mai chuti lai takin thanki ma po aron thleng vele lol boka ral sa ta chuan thana chu izama thate emo hei tlangwal te hian thil om zia min lo shil meka engpo ni se arang lamin kan lo zuk fin thuai mai do nim ni engma la sha ta ni hau bok si lawa zona mit meng ne na mel pa chuan an ti a thanki ma po in lem nuam alo ti viaw aniang chu engma soilem lovin alu buk ngata chu taral sa ta bok chuan tlangwal dang te po ilo ngak lo mai ti ang khoinge kanwa in lo zuk pan ngot mai ti ang u ti in ralveng tlangwal pali te nen chuan an liam ngal ta thuaya chawngvunga le thanngur te po zoin an tol ve shet zela ma se thom dim angai em awang chuan an kalso thei viaw lawani chutia an tol chho zel lai chuan an chaklama tangin thom aron ri thata ruma an khomi le sa te an ni nge an ring bok nen an bula thing lian tak phena chuan an tol lut ta thunga reilawa ral sa ta le thankima ron chuk thlazel po chu an han mu thei ta a an thla po amwang ve huai mai ral sa ta chuan an lam chu ron hoin anaw te ho chu enge mo chu azot le sup thina chuti line thanngur chuan o an thian khara ral sa ta le thankima te po in an ron murang hle mai chuti line thanngur chuan zaizirin an thanglama enge mo a om thu chu soin a kok zau boka pasal charal sa tale thanki mate po in shethiam takin annaw ti ho chu film khur turin anti ve ngal thuai boka mun tin mel kwal pa in bon piklai deule thing phena te kal zelin an pan thlata zela thanki male ral sa ta te chuan an bul an ron thleng ve ta a chuti lai nan naw ti howe ro in an thanglam chu uluk takin an silai tin ko pa in an thlir thap renga ral sa da chuan engthil nge ni ta le an tivata thanngur po in an thil ton te chu abula changa soin tu te nge an ni po an shat man lo thu te nen lam a soi ta veka chuti lain thanki ma chuan chawngvunga hliam chu a buai pui soka a thin rim chuan a ha chang chu thial le rap thin boka ral sa ta chuan tu te nge an ni le engzan nge an ni la kan shebok heklova tlangwal dangte ilo ngak phot mayang chuti line chonga hi tlangwal te khan lo han zon ho mai te se anti a chawngvunga chuan engtham ma ani love ana love cho 82 tok tham chawalom kadu na a kakal theyalom alo ti wata tlangwal ten tlom ngai taka zon an han tum po chuan na nei lo ang main awak thewa ama ron sai tu chu a mu chak zia chu a soile zau thin boka ral sa ta po in an soi misang chawngvunga zong sapui chaikol ang main achak tul don ani ti a shechiang hle a tlangwal te po chu zon turin atidu tabik lawa chutian omlai chuan tlangwal somni tha tur vel te po anwal upa se hovin an ron thok thavele a an lal fapa te pahni kiang an ron thlen chuan anni po an thina urve tak zetani valu pa se ale ral sa ta te chuan rowan rel zunga chawngvunga ero ain hliam palta ka chuan an lal fapa thanngur anen chuan kholama kir mai turin an ti a
chawngvunga po in lo du lo viau ma se a hnar thengang tabik lova thanngura ero in tlangwal dangte chuan a unau pa chu kirpui mai sela an thanglama mi te chu umzui ve nge chu atum ru hle thunga a unau pa ron sai tu kha ma chon nge achak etani chawngvunga chu tlangwal pahnih ten an chom ho tange nge a abak zong te ero chuan an thanglam chu an pan thlata hlua chawngvunga ka pa po chu a thian ten an lo buai puingam ozong lo chu alo ni ngen mu in a thindi pa aver sia na awang chuan pialral alo loi fel reng to chu alo ni ti chuan thangura chuan alu chu fik mokin a akngala a taksa ero korwama chuan an the luta lung chuan an chhil ngal boka lo fing vel tur an chukle nu chuan mi pathum nu vel ni nge tur chu an tlan chhia ti hria takin alo pher veng wunga ti chuan ral sa tani thanki mate chuan ma shwain achak thei ang berin an zui ve ngal boka chutia man mo takalo fing ni tur vel an le nu chuan korkama lungpuk nuam zeta an tomna chu an muta a an mei che te po alo la nong vata ma se an lo tlan san dai to awangin tu ma mu po an nei talavani chuti line khwa aron thim don chan tamai boxi nen wal upale ral sa ta te chuan an nau te ho chu kirpui le phota kulpo khau zo ka ven to chu an ti a ti chuan an tam mel lawa wang le zan thim ani to mai don awangin kirsan phot mai chu an ti ta zo ka ni chawngvunga te chuan tlangwal nu khoi deuh te chu an tok zuta choilung tlangwal an to apiang mai te chuan in seru chevin an thin arim tlang hle a atua te po ni se nuai chimi bar mai chu an chak hle ani kho chung an han lu chuan khua thu alo thangna saman to viau bok nen lungdo lama po mi pui an pung tuau to a an phok lekin pawalai lam deuh te nen lam an khwa chan him tum nge in an siam chikim nen an ron in hor khom tup to ani chawngvunga dula thisen kai nuai chu an mu in makan ti a anila hliam nei lo ang mai chuan akal theu mai bok nen tuar chel an ti nge mai chuti line karlova chungpui nu loi mai tur ani to na le choilung lal fa pa ve tho ani na awang te chuan an thinarim zwal em ani chawngvunga chu tlangwal te chuan lal in thlengin an chom zela pasal thadik tak le tuar chel tak ani boka kai kwa emu po adu reng lavani lal ina chuan a lut ta a lalpa le mual kil te chuan mak po an lo ti nge mai lalpa chuan phok ang reng takin engthil nge thleng ta le ka fapa kha thisen te kai tak nuai mai chu alo ti thuaya chawngvunga po in asamim le asilai te aban fel nu chuan thil omzia chu asoi ta a lalpa le mual kil te po in thu thang chu lo she to ma se chawngvunga te anin hliam ti reng an lo la shebik hau lavani lalnu la rilu no ti takin achapani ngal deuh maya chawngvunga dula thisen kai chu ashuk faina tur apuan lak chwa pa in afapa thangura chanchin chu azot ngal mol boka chawngvunga po in an pasal thate nen tu te nge an ni bi fi an tum thu le ama chu ain hliam ve lo thu te ngai to ani lo thu te nen ashil ve ngal boka chuti lain lalngur thuama thinrim lutuk chu ding ngal hluain a chhuat laia chuan a veiton seka avai bel paktal talpa chuan ani em to love adoi jok chan te po kan chang ni te po ina lange heti tak mayamin han zuam ve chu chalmun pasal thate anni ngat zongin ka thlir liam mai don lo ati khura chawngvunga po chhuat laia chuan na shelo ang main a thu a lalnu po ina hliam chu a boi pui vat boka mase athisen chuak atam to awang chuan alu hai chu amit sula ni khwa a shelo zuita lalnu chuan mang ang takin ngurapa he ka fapa hi engti ziange ni ati ta chula lalpa le mual kil te poin an ron pan ngal thwai boka chuta lalpa chuan tlang awpa rang takin bol pu va ko thwai to ati a chawngvunga chuan a thok chu ala thla bik lova ma se a chaw thokhat hle ani ti chu hai rual ani lo an the ang chuan an boi pui zela nakin dewa chuan bol pu po aron thleng ve ta
bolpu po in engma soilem lovin chawngvunga chu amaran de sak vata tin a hliam te chu a en ngal dan boka chuta lalpa bula chuan lalpa athi sen lo na satwang hian a chaw hle a khosik po asang hle ani tin anak nem veilama hian ngen mu hi atanga a ko chunge ro a khoi poilo hlau ni in ka sia engpo ni se kan lak chwa watanga yani anti a ti chuan bolpu chuan chhuat laia chuan an mudrem tira chawngvunga nak ne mangen mu chu a le lama tangin a kherta a chutiare angreng tak abe nuwa chuan a phor thei ta hlau mai thok khat chu aveng tange ye ma se chawngvunga chu a khosika sangin ni khwa engma la a she si lova a har chuak zo lo mayang ti chu an hlauta ani lalnu po in chawngvunga pangsalu tuk tur chu tui chuan a depa chuan ka fapa tuar sham ro o pasal thawai senini kha hlim takin hun kan mang chhodo ne moti laya ichunga hetiang ti an thlen le chu ti in a tap le hlap china thimhmula chuan pasal tharal satale anaute hopo an lal fapa tinin khwa an ron lut vele to a ralu pakhat an ron hon thu te le chawngvunga ka hlum ani thu te chuan choilung khwa chu alwa chak hle nge a ral sata du ange in ral veng te po tlangwal som lai an da ta a anni po in thada a hau lo tur le an kho himna chu an kuta tak meu mewani ti shilin an tir liam ta thwaya zan lama chuan an lal fapa pakhat zok chawngvungan thi ngama hliam pui ator thu chu an shedeu vek to a nula le tangwal te po in an lainat nge mai chuti line ral sa tale wal upa sayate thangu rate chuan an thut chil topa a har chuak zo lo mayang ti chu an hlaw ve tak zetani chawngvunga chu an lainat tlang ngang anyang chu lal ina po an khat mur maya a thenin ArDy te an ron ken boka bolpu po in a thla thlam reng lo a kha tokin apang dekin a thote an ngai thale thin boka tuar chel ati rualin minaran toratan chuan anat tur zia po shethiam hle ani bolpu chuan a kha tokin chawngvunga hliam mit per lai si na a thuina a chuan in thing le sashiak chu a hnoi le thin boka a chang le be seina po anei chaw angreng hle thin bokani chu zana chuan chawngvunga chu a har chuak thei ta reng lawa amartela bolpu chuan ate shet ni in a shele ngala tuma in hosan po omlovin lal in khat chuan an tlaiwar nge ani zing ni chuak po aron po phuka ma se pasal tharo thap chawngvunga chu angai te in ala har thei reng lo lalnu chu a chap reng ani to mai lalpa nge po chu ain sum lui ani ber to a thin rim box si nen thut po a thumai mai theilawani bolpu chuan tuk chuan po lal ina chuan a bar zui ve tamaya mi te po anin lama ho ve hlom ma se rei an ron rial lo lal ina chuan an ron chuang kai le thwai hloma an lal fapa chan chin chu an ngai ven hle ani bolpu chuan chawngvunga mar chu an dekle zaya amar phu a muta hau lo mai chuta a tho an ngai thlale a tho la alo top ti to chu lo ni chuti lain lalnu la chu a chap hom to lalpa le thangu rate ho po an boy ve ta tak zet mai le bolpu chuan a thei top chwain a oma te chuan an nem le chang thina a be po adong ve ta tak zet mai bolpu chuan chutia an boy pui le chiam hnuah chuan be seina nei to lo tak chung le a top nan ti ni om fashion hian be nge sei run dung ti in chawngvunga thito nge ya angai chu amar an dekle zaya uluk fe in a ban chun la kangin kongka pui in honga pon lam mel wang pa chuan an ngai thlawang wanga chuta makti mel taka lalpa ngur thwama mel pa chuan lalpa amara ron phu thale ta a ko chunga thi sen tling po azia omta ni nge yang ti in an nui wara lal in chunga zong te chu an lom luata an khel bengin an lam lo chau chu ani bere thangu ra po alom hle a unaw pa phuwa po lak chu a chak zek ani
bolpu chuan ramhmul hmanga adam doi siam chu chawngvunga chu aka keu angin an tul le a angai po a thata nyang a hmel po a hlim deuh ta ti hai rual ani lo chuti lain choilung ramwal chung lani sia chuan mi pali te chu luite kama chuan an thu chol thapa an zinga ho tu pa ber ni om tak chuan anaw te zinga mi pakhat chu mel bing deuh runin kathupek inzom lawa wanga angong poi the zia hi ishete che kang chumo in chengrang kha han met per lo ni ula a thamai turania le alu hlo zoga kan la tang le ta ngala kan tumber la kan hlen teu to te lul nen ti in avin khur khur renga chupa po chuan an ho tu pa chu han chan wak ngai na po a shelo nge ni leilam bi chuan a thukun renga chuta an ho tu ni om tak chuan heti hi kan ni ta si a keini la heti mai kan ni to bok nen helai mun hi kan chwa san thuaya nga e kan hnu hi engi mo chen chu an ron chui nge yanga kan hnu po kan thup zwal angai viau to ang chu wangin heti lai ram hi kan chwa san thuaya nga e ni an ti a ti chuan muang lovin an kal le ta thuai zoka choilung khwa te chu an ngai a tha thei thlot lova mi puitling chin te chu anin ring ru thup reng ani ber to e darpui hian a pasal hwal chawngvunga hetianga thi ngama a om hi han shevengat se engtin tak han nga yang mo zopui atangin aron kal ngal du mai hian arin om hle ani chawngvunga po in akut te chu aron phut ve ta zau zawa lalina om ho te po an lom tlang hle ani chuti lain lalngur thuama chuan afapa thi chhonga let reng chumel tlok tlokin ka fapa I chelte emo heti chung hian ral ila tudai theya nangma nge in ilo ho poka ipa zia chu iphok fu te e aril ru chuan ati vongvonga alung lam lam te chu a chedeu lek lek thei hial mai ni ni aliam le nu po in choilung khwa te chuan ral emo eng thom ma an she zui talawa chuti lain chawngvunga po azia om to hle a bolpu la in a thut chil top ani bera adam doi pek te kha ange viau ni turani nge nia a chelwang zok ni ama po in zunram athiar thei to a mi makti po ani hialani an heti ta ka chuan atum aya rei acham nge chu angai don ti la alang renga aril ru ero aman mo in darpui mel mu hlan chu angak hlel ve to em ani ni enge moza aliam le nu chuan chawngvunga po adam thavar to a ral ho ngen mu khan a ko chung lam alo khoi poilo hlau bok nen tin choilung khwa te pon eng em an ton tak lawa wang te in zo pui lam pan zai chu arel ve don ta a zanjan ki lai chuan apa lalngur thwama ne na chuan kapa heitu na chuan kapang pu adam kim thokhat to a kachin shilavin kanu te po an lo mang ang lutuk to ang ti in an soita zawa lalpa po in afa paril ru tur om chu a shethiam hle a ma se aduang chuan aladam thalo devina sia a alangai to arove devani chutia an chung kwa a an soitak mammam nuwa chuan lalpa po in afa pa chu adang zodon lo ti a sia a ani le nak thai lama tal ni ro se ka khotlang wal panga te hruai tel bok langin ka senu fa le dar khwang po in hon tel ngal bok don nia ke ve hi I chung pui nu I loi huna po kalau tel ve thei talawani le I unaw pa te tal chu an ron lang nge tura ngai ila ma se tu na ero hei shar lo leido kan nei ti la achiang reng to a iralu salama in khai mek son omzia nei nge in karinga in thada theila kan ni der mai silo anti a ti chuan atuk tuk le lama ho turin an thu chu an bil ta ani bung som pariat na atop ta e